zanarei to hle maya ka thian pa ron leng chuan engemaw hlohru ka ne wangin min thla ro ti thu chu voinga la ya soya doi tiru tak chung chuan thla chu karem ti ta a enge hlober la chu a soi thei si lo a rui buailung puamin a chung te ho a hlohwang ani ngei ka ring bera kan khuwa chu kholian ani lova inpo a in hlathlom hle a varanda le kotkai bulb chhit kan la in ti hmu lova kong chu zan lama chuan a thim em mai thin ani ani thla tur chuan ka chhuah pui ve ta a kan in pia deuh loka chuan kawna oma chu kawn sir chu keya kalna kong te takte in a tan tlang boka zo zen lo ani awangin a bel thran lem lo bok chu kawn pia loka chuan ka thian pa te in chu a oma kawn kan kalpel chia chuan naupang pahnih em phur hi kan toka pen som vela hla tang chuan an thil soi thawm chu a ri nep nepa man hmo hmel zet hian an ron kal phei zela a thim deuh hlek awangin an hmel kan hmu chiang lo kei chuan a zana naupang le ngal em ne na han chhuah chu kalo ti neu newa ka thian pa hmel chu ka han ena ka phone light chuan ka han chhuna naupang pahnih laka ta chu amitala son thei ta reng lo mai amak timit meng le hlauna mit meng chu ka hlau zawk hial chung me cheno pang pahnih te chuan min ron hnai zela zanzana engwanga emphur nge an ni zo tuma ka an zuaw lai chuan min lo kalpel fel der to mai nunglam ka han hoya kona tak mai chuan an han ding le ria anin bemel mela thutle man sei zo chuan kona tangkong te takte a chuan pakhat ding lama pakhat avei lama pengin anin kalsan tadaya eng tak tiang mo konga thimte reng nen lai tan keng si lova eng tin nge mo kong an hmu thei ni ka thian pa hne na chuan vakal hnaya khoya kal tur nge an ni ti zo ka du thu ka han soya ani chuan alo rem ti lo na samai ramhuai an ni nge ringa alo hlau em mai ani zantira tanga a hlau em chan chu a soita a ni zan ka ho lampon hetilai tuikhur ko wa hian tuikhur lam chu a koka naupang pakhatin lekhabu alo chiar mela enge a chiar ka hrelowa kavapan hnaya tu naw nge ani hriat ka du awangin ma se ka thleng don trep ti a man hmo zetin a tlan phuta mu a hlau mel em mai le ngal chutia tlan lai chuan a phe zok zoka rang tak mai hian sotilaya kongte takte a son a tlan liam dai alom chu wangania min thla ro ka ti ni ka hlau lutuk chu chak dewin kan in thleng ka tlan pha rengot alom a han ti khur hlep maya ka ngai tua hian amak ka ti hle a naupang mak tak an ni nge ramhuai jok ni ang chu kawn pia tuikhur bula chuan kan om renga borua ka vot deuh suk bok nen anin lampana tum lai vel chuan kawn lam chu ka han hoi phei le a tlangwal pakhat mei cherkeng hi aron lang hlol mai le ipte puya ka a ipte a chuan thisen ni om tak hi akai nuan maya a mel tak chu a mei cherken chuan a hlia a hmu chian thei ho si lo a mei cherken chu danglam takani a alphe hlupa a eng po mei alpa ngai ang ani lo a ipte a chu a khoya a chang le a zu ta kong le lampan chuan zoi muang hian a pheya a pen don chi a chuan a ipte chhunga tang hian mihring lu hi aron khai chuaka naupang lu ani mei che naupang ani ti po hriat thei nge chu naupang lu a ken chu rang takin a ipte a chuan a thuna a peng bo le ta a varap thlak em chu tiang thil chu ka pian an hulama kala hmungai lova rap om tak awa han ni chiang em vakal hnai chu soilo tuikhur bula tang po chuan kan la om hnai ma ani min ron hmu thei phei sela chuan kan lu ala ve nge yang chumi zan chuan thin phu dep chungin ka thian pa te na chuan ka riak ta daya hole ngam chi ani lo ka thian pa ne na kan thil ton a chung te hne na kan soi chuan min oi sak chu soilo rui buai lutuk thil musual mai kan lo ni a nia a om ve tho ma se kan hmu ngei bok si a aruk taka mangana lau em mai chu keini pahni tan chau jing khuwa alo war chuan zana kan thil hmu ka phone a ka lo la lo chu ka in chhir hle a
kan soina pianga a video nena kan hmu zel chuan an oi ve ngei a rin awm ani chhun khaw engah chuan kawn chu hlo chi zia zang ani lo a ven em awang le kawngzau lai tak ani awangin naupang ho tual chaina ber ani boka tuman an hlau lowang chu kawn lai taka chuan ka thian pa nen chuan kan vadinga ramhuai thalak remdan tur le zan alo thlen le huna channa turte kan han ruata in phen nan ti in tuikhur bula chuan puan kan zar boka chan chua an thalak chu kan tum berani fin fia ngam lo ma ila an om nge ani ti chu mi ten reve se dot kan soilo ani ti chu hriatir ngei kan tum ta ani zan boruak aron in her chhuale chuan keile ka thian pa chuan kan ina in komin zan masa a kan thil hmu na hmuna kalnon le chu kan tum ta a an ron lang le ani chuan video a lo lak po kan tum ani zanlai dar som pakhat le achan ve ve la chuan tuikhur bula kan thil siama chuan kan thu ran to a boruak chu re hle a khuang bai le khau cher ramri chu thom om chhun ani mai thli chu aron thole vuk vuk zela zanma salama mi kan hmu hun om vel aron thlen po chuan kawn chu ala re rui renga kan han ngak deuh ren rona aron lan vat ring chungin kan thin po a phu dep dep renga ma se zandar khat vela po chuan engma ala ron lang theilowa thomri wa po a om tareng reng lo mai ho kan rota zanma salama kan thil hmu po kha kan mitwaya kan pu thlu taringota zandanga po konbula chuan kan thil hmu kha kan hmu le hlau takin tia kan han ngai chan chang po in kan hmu le thei to reng reng lo mai kan han ngai tua chianga khami zan le a zanma salama kan thil hmu hun te kan chuta calendar nen tang kopin kan han en mila kan thil hmu hun lai vel kha Thlahrang la ya lo ni a Thlahrang zana an ron in la thin ni nge ya kan rin awangin Thlahrang hun chu kan han ngak le chinta a September Thlahrang zan aron in her chu don chuan kawn bula a hma a kan ti ang bok khan ramhuai thla lak nan ti in a chan na tur po chu kan han siam le a aron lan ngei kan rin awangin chan chu ngei po chu kan tum ta ani Thlahrang zana tak mai chuan tlailam atangin borua kadang hle a zandar som pakhat aron thlen chuan athim muk renga kan thut ngoi reng lai chuan mi pui phun murmur thom chu aron om ta a kawn lam chu kan han hoi pheya boruak chu avirvel muai muaya athim em awang ero chuan tu te nge om a hmu thei lo thung mi an om ti a hriat hle a an thoma tang po in mi zavel don lai an ni nge rin om mak ve deuh chu he kona hian Thlahrang zana pianga thom om thin si tuman kan hrengai lo hrim hrim ani nge rin oma a hrebik ni le a hmutua keini kan tang chu kan van duai hle ani chutia kan thlir reng lai chuan ka phone chu ka han lek chuak dona ka han phor chia chuan ka han met eng dona anung thei talowa a switch on thei tareng reng lo maya enge a chan ni ta ang Thlahrau mak tak tak te hian kan omani ti an hrenge yang le zam le khur chungin kan thukun tlok tlok mai ani ber hun rei lo te hnuwa chuan kawn chu a eng pup pup maya kan han hoi pheile chuan mei cher hi an lo kenga an keng al puat puat maya an mel hmu thei ani lova boruak chevel ang mai hian an phone hlut hlura chung chau chu kan hmu thei om chhun ani mai an zinga pakhat chu ring tak mai hian a aw lung lunga an kalna tur lam ni om tak chu a han koka an ho dur dura ruam lam chu an pan thlat ta hloma a top bera kal no pang chuan kan lama ron hoya a mel chu kan han en chianga nar po nei lo mit om ang hmu tur po nei lowa ka po nei chuang lo a plan vek ani top mai chu no pang te chuan kan pem dona kan ron lang le to lowang ti pa chuan a tre thlaroi roya